He police kan hmu mek hian a hna tha tak a thokin hun a hmang mek a heti lai hian journalist lar tak hian tuna kan hmu mek a thlalak hi alo post saka hetiang hian voina Mumbai police rit tak chuti in he journalist Shobadi hian he police hi amel shiata fiam poni lawa a thawlu tuk hi anui zatin mi hmu hiala caption nui so na nen a post hialani Mahse mi kan hmuhsit ma hian thil ni na dik tak hi kan hre thin lawani he police thau tak hian a thau hi control du Mahse a theilo he police Dawlatram Jagawat hi hetiang hian a thau ngai big reng lo a fita a hrisela taksapa ngai tak nei ani thin Mahse voi khat kumsang kha chakwa sumkwa pathuma zai a to awangin a taksa a boina ha oma insulin imbalance nein kg za somjat pakhat lai aron rit chawin hei hi a ma aya a e tamwang poni chuang lo heti tak hian thau Mahse police ani na anga hna chu thattakin a thok thina a taksari na hi a nabuk niam tuwa chantir ngai lawa police thattak ala ni reng atira he journalist Shobadi in a post alo mu po hian aril ru chuan ve a Mahse hetia post mual pho ani hi atan thillom bera a changdon a post tu Shobadi hian a post hian midang puin an nui zat ve ringa ani haulo ama zo kan be ron ta a mishing ni na thau na chudik lo takin na nui so ani anti police thau Dawlatram Jagawa ta chungchang po mi te chuan an lo hre thui zela ama mo em ri paina in zai weight loss surgery ti na tur poisa alo nei lo ti te an hre zela damdoi in tam takin an zai chak thu an soita supa atopa chuan Madhya Pradesh sarkar chuan a zai na tur chu pek sakta an han zai ta ale keji somkwa lai mai a paita a hna a zom le a mithar ang main a in ngaya a in ring tok sota a ma in ataksa a thalo har sana ne nei reng thina chung ho an han endik le te chuan a result a thalam hle lo ni ta Dawlatram hian a topa chuan ama post tu Shobadi po lom thu soina lekha thon ta hialani heya in zai hnu thalak chu ni a inspector Dawlatram Jagawat chu